Aw hei ka nu te ka pa te inah kan kal a hei hi kan zu pe a hei a khum nghal a nih hi come on viewers te kha tikhan lo bye bye ve reng reng la bye um lo bye bye rawh le tikhan aw hei a rawn bye bye chu hi aw um helmet nen ti chhin dawn ni aw. He tha dawn khawp mai kha. Ramri kal. Bye bye deuh ngar ngar. Tha dawn khawp mai. A in en vel a chaw police tih te ha a. Ho te mah ni se a lawm ve khawp mai hei. Awm awi awm loh e sathawm. Sathawm. Bye bye u aw ni leh kan kal mai nge. Keini pawh chawhmeh chi deuh deuh kan ti lang ziah. Awle zanin chu kan Sunday chawhmeh tur chicken garlic breast siam ka tum a zuala'n min pui dawn a hei. Aw chi leh pepper pepper hi hmarcha dip a nia hmarcha dip hei aw khatiang kha a nia hei chi nen hian ti hian a takah hian hnawih luh tur a ni a tian a takah hian tah ngai chhan chu ih phul dawn khan amah hi chan te te ang kha a nih tawh loh vangin tih kuak mai mai a nih vangin nge tia hnawih hnawih luh deuh pawp pawp kha ngai nia taksa ah khan a al that nan leh a masala te a in mix that nan khan aw e peng deuh thlawp thlawp mai aw tiang khawn tih ngai a ni. Chuan heng hi kan lo telh bawk ang a. Ti hian an ti a an nem a. Bur te pawh khan nem la pawh nen chem kher ngai han a. Awmzia awmzia awm loh na tur ber chu maw i mix i mix thei dawn lo va. An chan leh lawm. Tiang. Ka lu tawk tawh hria. Inhmuang hian cutting board kan nei lo va. Kan mamawh em em a, cutting board min rawn donate thei in awm phei kha chuan kan lawm dawn hle a ni. Min donate thei lo pawn a pawi chuang lo va, cutting board hi kan nei lo va kan mamawh zo tak a ni. Tunah arsa telh tur tho dhania hi kan her dip dawn a ni. Chu ka hre thiam vak bawk si lo a. An zel ngai ka hre thiam ve ngai bawk si lo chuvang alawm ka en pawn ka hre thiam lo ka tih. Kan tih dip tawh sa kha ti hian olive oil ah khan kan tel ang a chuanin ti hian ih purun var te nen hian purun var olive oil leh dhania kha a vaiin kan mix dawn ta a ni. Purun var tel leh dawn a ni mix anga olive oil nen olive oil kha tlem em hei hi in lo hriat tur atan heta arsa chulh leh tur hi a ni. A kut in a chelh a ngai amah pawh hian a lo hre lo thin a var phek mai hnawh deuh pawp pawp a ngai a ni hetiang ih raw meat maw sa la hmin loh lai hian chef tam tak kutah ram changkang lama mite pawh hian kut lawng hian kut lawng chu ni kher lo ang a glove te an bun anga thenkhat chuan an khawih. Thina ti hian chi te an phul a chuan an tuai deuh nawk nawk thin a ni lo la hre lo te an awm takin hetiang hi a van tui hnai lo ve in ti kher lo ang tih chu mizo kan nia mizo chu hei ai tawp tawp te pawhin kan la che zawk a tih sa hi hetianga bi hetiang bika chan sawm lova an tih chuan chi te hmarcha te a masala te pawh nen chu a kar a luh that theihna tur khan. Tiang khuan ih an ti thin a ni. Sei bung daih umm awle tihian ti tawp hian ih tel sa tel so ah khan an thlak dawn a thlak tur a ni. Hei olive oil hi kan lo hmang dawn ni tunah chuan arsa fresh deuh ih taksa tan tha deuh kan ei duh vangin. Umm dawhkan chu hnawk deuh hlek a min lo hrethiam mai rawh u. Tel hi tam khawp mai a tih chhan chu a a ti kha a sa kha ih a chim ve deuh hi ngai thin a tih ang ah hi chuan a chim loh chuan a hmin har ta ih a thenkhat ah chuan a lawng te pawh hian an tia mahse a lawng ah hian chim hian a hmin hma zawk a chuvangin tel hi kan ti tam deuh hlek a a tel ah hi chu kan sawr fu leh vek dawn tel tel ei tam vak vak te thil mawm ei tam hi taksa tan hian a hrisel lo em em a umm tunah. Nupuiin nu berin lo thlak dawn a ni. Awle. Tlem kan sim dawn a. Khaih thla leh nghal dawn em? Leng lo nga. Leng hram rawh se. Hei ka tep tel ang aw. Um. Um. Awle. An mahni kha han hawlh sizing vel la heti mai hian. Chuan. Khan tikhuan Kan nghak char char dawn. Gas kha ti sang dawn ta chiah ta a ni. So tir bawrh bawrh tur tel kha a tel a khu so bawrh bawrh tur a ni. A taksa a khu a arsa a khu a hmin har dawn a a hmin har dawn kha chuvangin so tir deuh bawrh bawrh tur a ni. A tui ring em? A tui loh chuan ai nasa in ka zir leng a tui chuan a dang ka rawn ti leh ang. Aw hei hi YouTube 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 video atanga a hmu ania chuvangin a risk ve tawp a. A chi keimah mai chuan ka thiam chuang lo a zual a min tanpui ni. Awle. Chu bakah keimah chauh a rawn lan kha khiang te ka pul a ni dawn lo a chuvangin kan pahnih khan ka rawn ti zel dawn ni. Zuala pawn min tihpui zel nan comment ah khan lo comment lo. Awle. Telh theih nghilh hlauh mai mahse tunah hian telh chawp dawn a ni. Amah leh a pelah te hian aw. Ai eng kha heta mix lai khan telh tur a ni a mahse lo theih nghilh avangin tunah a tianga a tlai lutuk chuang lo. Tawk lem le khawnge fian kha ka dah daih. A lehlamah khan a ngai ve ang tiraw. Hei arsa hetianga a vawi khat siamna hi a ni a. Hei kan let a hetiang lo awm tawh hu mak zia hi. A hmin emaw te mahse la hmin lo tih ka hrilh zo chiah a ni. Awle. Awle. Aw hei a purun var a vel khu chu ku an dum chhit thet tawh a a tui ve hmel tawh khawp mai hei a hmin tawh a la hmin kim lo ang tih kan hlau deuh hlek a kan la chhuang a ni kan chicken garlic breast chu hei a lo ready tawh a a lo zo tawh a hei a tui hmel in ti em han en chiang ula ka hmel hi nge tui zawk ang Zuala khan han check tir vel a hei an hawlh chhin vel a. Chuan ah hian a hmin har kha a ring deuh a, mahse kan rin aiin lo hmin hma a. Hmin hma ta i rin aiin hmin hma mi nangmah nih. A purun a vel te hi chu hei a ut deuh nghal mai ta, mahse a tak ber hi kan ei tur nia purun ni lovin chuvangin hmin hma khawp mai hei. Tha ve tho em? Tha ve tho, tha ve tho mai. Awle. Awle Friday weekend kan hman dan kan lo ti lang leng a weekend ah chuanin Friday kha ni 31 June a ni a sawtah Synod Counselling Centre ah khanin kan kal dun a Zuala nen Psychologist hnenah khan kan pahnihin kan va kal a chumi hnuah hei lehkhabu dawr nuam tak maiah hianin kan kal a an zuar tha hlawm em em a hei lehkhabu dawrah hian. Lehkhabu tha deuh deuh chhiarna channel neih ka tum avangin hei ka lehkhabu chhiar duh tur te kan en vel a zuala pawn nuam a ti hle a kan en kual a muang changin kan en kual a lehkhabu dawr kal te hi khat a a hlimawm em em a ni. Laipui tangah hmana kan seat kha nia mahse seat hi a lehlam zawng in lo hawi tawh a hma kha chuan heti lampang bawngkawn te zem bawk te chu kan hmu thei thin a chu chuan an veng uai mai ho in an lo leh hawi daih vangin thut hi chu a nuam lutuk tawh lo mahse a la nuam tho a. Hei chu enge tunge thu tih kha an hmel khan en duh vang aniang tlai hi zu rui vel zan lamah hian tam duh a tian lunch break ka nei lawk a ni nuam khawp mai tlai hi chu thutna hi chuan siam fuh ve chiang a ni tlai pui tlang hruai tute hi chuan maw kan hetiang hetiang hun tha hi Aizawl ah hian hmuh tur hi vang a hei nuam em em mai a mahse tiang hun tha hi hmuh tur a van chhan chu. Ruihtheih thil tih hian an lo luah khat zung zung a enge harh fim tha pangai tleirawl te nula tlangval te tan chuan a inthlahrun awm rum rum thin a chuvang a ni hmuh tur avang ni maw. Nia chutah awmna nuam lah pawisa pek ngai hle bawk se hei chu pawisa pek ngai lo. Aw ruihtheih thil tih hi kan tam ve khawp a. Sap ramah te pawh park park nuam deuh deuh tam a Mizoramah chuan park ve chu eh enge pawisa pek ngai zel. Aw ruinawi bengchheng ang khi an la awm ve zel chuan ti ve lo tan kha chuan inthlahrun awm duh bawk si. Pahnih ni lo bye bye tawh. Awle chawl lawk a ni hei break maw Laipui tlang. I thut dan kha khawi lo lak ve che. Chhang ka duh leh. Ka duh leh a. Hei Zuala chu ti han ti zawng hian a thu a. A thawn chu ni sa a. Heti zawng view hi chu hei kawng a ni nghal ta tah hian mi khan mi rawn hmu nghal zel thei ta nih chu maw chuan hei view kha chu nuam em em ta. Lunch break. Lunch break lunch thil thlum thil thlum ka nghei a mahse vawiin chu ka ei ta mai a ni. Aw hetah hianin kan han thu thaw veng zel a tihan hun nuam tak kan hmang a chuanin lo la hmet sawn lo ula kan weekend hman dan kan hman dan zel kha ka rawn ti lang chhunzawm zel dawn a tichuanin a la subscribe lo te khan khawngaih takin lo subscribe ula gold button kan dawn ngei theih nan ni lo pui theuh dawn nia u. Ale lo khawi nge Zorin le tute nge in hming khai Zorin a nia chuan hei tunge Bawia maw nang ni le maw Zonuni le Nuni maw aw Zorin ei kan hawn daih dawn lau lutuk Zalan hawn der tum a hlau lutuk Zorina hi a fel a lawmawm an lawmawm hlawm a ni hei nia kan video kha lo en thin ro aw lo en thin ro aw kan video kha aw awle bye bye u aw kar tawp ah Kar tawp lo ni leh ta a, hei kan family lamah a hmangaih nen movie kan va en dawn a, weekend ah maw movie kan en theih chhan chu amah hian a fak sak avang hian ih a thlawnin min lo en tir dawn a ni, pawisa kan neih vang em em ni lovin chu chu kan en tur chu Mad Max 2 kha a ni dawn ta a, e eng ve awle Mad Max 2 amah chu zung mek a kan rawn ti lang vat ang bathroom ah en ila min lo awm em lo chu ui min lo awm. An lo awm a hei amah kha a hmangaih lo awm dawn maw ka ti mahse Mad Max 2 Furiosa ani ka hriat a Furiosa ni hria Furiosa nia F U F U ani nghal a Fu nge nia Fu ni Fu ni thei na Fu nia Furiosa aw Furiosa an ta an en dawn ta hei thla leh rain um bawk kha a ni leh ang ka ring keini pawh kan en lo a a hmang hian en chak khan chu ih actress pakhat Queen Gambit tih hi changa chu chu Queen Gambit a mi lo aw awle kan en dawn ni saw kan lut dawn chiah awle. Le, kan pahnih chauhin kan ni leh phawt a, nuam dawn hle mai hei hi in date a ni leh mai ti hian kei ni chu maw weekend date aw khat lamah khan couple seat ah kan thu thei dawn hlauh a kan van nei khawp mai hei tah hian tian in date duh tan pawh man tlawm te in zanga hnuai lampang pawn ticket lei tur a awm vek a tah hian aw ka hrilh tawh kha chu tah hian ka sawi tawh a. Ih man tlawm te in in bialnu bialpa te pawh in kalpui thei a ni tah hian maw aw in date dan hrelo tan birthday present atan te pawh kei pawn a hmangaih movie ka lo en pui tawh a ni. Nupa tan te pawh tha em em a nupa nupa te pawh hei weekend ah te hun time kha in pek ve zeuh zeuh tur nia movie hi te hi en ho ula tha em em a ni. Chhungkaw in.